A, ka nunin erawh Kristianna a ti mualpho hle a ni. Ka nun a lo danglam takna chu kum 1994 atang khan a ni a. Chu mi hma chuan kum sawm chuang teh meuh chu dawi thiam ka ni. Ka kutah leh ka lu ah hian dawi thiam chhinchhiahna pawh ka nei a ni. Chu dawi chu eng atan nge i hman ber thin? Chu dawi chu mite rilru hneh nan ka hmang thin a. Kan awmna hmun hi rangkachak chhuahna hmun a ni a, chuvang chuan mi hausa te ka dawi thin a, an thil neih te awlsam takin ka laksak mai thin a ni. Dawi thiam te hian ramhmuai inbiain in ko chhuak thei em? Thei e, ramhmuai kan ko thei a, ramhmuai pawh kan bia a ni. Ramhmuai kan koh chhuah dawn chuan ar pakhat kan man a, a nghawng kan zai a, a thisen chu thlengah kan dawh a, chhim leh hmar chhak leh thlang ramhmuai zawng zawng lo kal khawm rawh u tiin dawi thu kan chham a, an lo kal mai thin a ni. Tichuan mi kan dawi duh chuan thir phek hi meiah sa em em turin kan rawh a, chu chu kan rap a, Kan dawi duh te kha an pum kan tih chuan an pum a na em em a, an awm kan tih chuan an awm chu tawrh theih loh khawpin na an ti thin. Keini erawh in engmah sa kan hre ve lo a ni. Thil kan ruk duh leh kan intibo leh mai zel a ni. A intibo thei tak tak a mi? Hei e, ka intibo thin alawm. Vawikhat chu ka thian pathum te nen mi thil kan ru dawn a, kan intibo a, awlsam takin mi thil kan la mai zel a ni. Ka duh duh chu awlsam takin ka nei mai zel a. Chutiang taka dawi thiam ropui ni si, engin nge i nun thlak danglam sak che? Kum sawm chuang teh meuh dawi thiam nia hun ka hman chho lai chuan sual kawngah ka lut thuk telh telh a, kohhran ka do dal nasa hle bawk a, ka chhungte leh kohhran hruaitute chuan ṭhingṭhiin mittui tla zawih zawihin min ṭawngṭai sak ṭhin a ni. Chutia hun ka hman chhoh lai chuan kum 1994 khan ka pu zawn te lo lam hna pui turin kan nu te khua ah kan kal a. Tichuan chutia lo kan siam zawh chuan kan khaw lam panin kan haw leh ta a. Cycle ka khalh a, ka fanu kum khat mi chu ka pua a. Ka nupui chu cycle hnungah a chuang bawk a. Kan kal zel a, kawng chan ve velah hian thingkung hlim nuam tak hnuaiah hian chawlh hmun a awm a, chu hmun kan thlen chuan palian ve tak pakhat a lo ding a. Khawiah nge in kal dawn? a ti a, Chauhmu khua haw tur kan nih thu ka lo hrilh a. Kei pawh chu lam pan tur chu ka ni a, inrualin ka lo kal ve thei angem? a ti a, Aw thei e, lo kal rawh ka ti a. A sur deuh avangin kawng a nal a, cycle a khalh thei ta lo a. Tichuan, ka nupui chu bag akin kan hmaah a kal a. Keiin ka fanu ka pu a, keiin ka fanu ka pu a, cycle ka nawr a. Chu pa chu ka bulah kal ve a, eng eng emaw kan sawi dun a, kan eizawnna te kan sawi dun a. Tichuan, kilometer khat vel kan kal hnu chuan Opiaji tlang an tih hmun kan thleng a. Chu hmun chu tlang pang pawh lung, kham lam pawh lung vek hi a ni a. Tah chuan thawk leh khatah ka lu hi engin emaw min rawn vaw ta chawrh mai a. Thingkung te a awm avangin thingtang tlai min vua emaw ka ti mai a. Leiah ka tu bawk thlawp mai a. Kan nu chu rawn leh hawiin, Pa a, i bula mi khan chemin a sat che nia tiin a rawn au a. Kan hawi chu kha pa khan a chem sei chuan sah min rawn tum leh a, ka lum sawn a, khamah chuan ka lum tla ta a. Ka awm vel chu lung hriamin min at thi pheng phung a, ani lah chuan thah ngei ngei tumin min rawn um zui bawk a, kan nu hian rangka chak thi leh zungbun a nei a, Chu thil chu awtin min thah a lak an duh a lo ni. Tichuan ka biak thin ramhuai ho kha koh chhuah tumin dawi thu ka chham a, tumah reng reng an lo lang ta lo a, intihbo theihna dawi thu ka chham leh a, ka bo thei tawh bawk si lo. Ani chuan ka darah min rawn sat leh a, Ka fanu Kiwa pawh a sat fuh a, tichuan ka bula lui kawr lo awm chu zuang kan tumin ka zuang chiah chu lungnal ka rap a, zangthal zawngin ka tlu ta a. Chu veleh kha misual khan min rawn thut bet a, ka lu ah a rawn sat leh a. Ka lu ka dah sawn dawn chuan ka puak lai ka fanu lu chu a sat fuh dawn bawk si. Chuvangin min sahna chem chu ka lo man ta a. Ani a fawng lam vuantu zawk chu ka man hneh lo a, a pawt let leh chiah chu ka kut tang tha zawng zawng a zei chat vek a ni. Ka kut chu a uai thla hnawp a, tah chuan naupang ka nih laia Sunday School-a hotute sawi manganna in tawh chuan Isua ko rawh u, An in a tanpui ang cheu an tih kha ka hre chhuak a. Tichuan, Isu, min pui rawh, Min pui loh chuan ka thi dawn, min pui a nih phawt chuan i rawn ka bawl ang ka ti ta a. Tia ka ti zo chiah chu ka nghawngah min rawn sat leh a, ka banin ka lo indang a, ka ban ti a inthen thawk a, a ruh a lang nghal tuarh mai a ni. Tichuan, a nih nih ni rawh se, tiin ka kut lehlam tang hnih chuan a mitah tak ka va hawlh fuh a, a mitmu chu a rawn pawt chhuak a, a thing thi ta hnawk mai a ni. Tichuan, a chem chu ka laksak a, thah tum a ka tin lai tak chuan aw ka hre ta a. Ka fapa a nunna laksak suh, i theihna vanga hneh i ni lo a, ka tanpui che a nih kha tiin aw ka hre ta a ni. Chutih lai tak chuan kha suam hmang ṭhuihruai pahnih an rawn chhuk ve mek bawk a, mahse an hotupa ber khatia an han hmuh khan min hlau a, an tlan chhe ta a ni. Pathian hnathawh liau liau a ni. Tichuan chu pa chuan min khawih let theih tawh lo nan vawi hnih khat vel chu kut ka thlak a, mahse ka aw hriat avang chuan ka that ngam ta lo a, kawng lamah chuan ka chhuak chho ta a ni. Kan khaw thleng tur chuan kilometer li vel kal a la ngai a, kan nu chu nau ka puak tir a, kan kal chhunzawm a, kawng tluanin ka thisen a chhuak a, ka chau em em bawk a ni. Tichuan khua kan thlen chuan Venglal hnenah kan awm dan engkim kan report a, chung suam hmang ho man tur chuan Tual chhung mi thenkhat a tir ta a. Ka dinhmun a that loh em avang chuan Mungin damdawi in panpui vat a ngai an ti a, chutih hun lai chuan kan khuaah motor a la awm lo va. Mungin khawpui lah chu kan khua atang kilometre 34 lai a ni bawk si. Tichuan, bawng tawlai lirin kilometre 34 zeta hla Mungin damdawi in chu min panpui ta a ni. Tluanin ka thisen a chhuak a, tlai lama kan chhuak kha a tuk dar sawm velah damdawi in kan thleng chiah a ni. Doctor ten thisen min thun nghal char char a, zei nghal a ngai an ti a. Min zei hma a damdawi a min chiu chuan engmah ka hre ta lo a ni. Chutia ni khaw hre lo a ka awm lai chuan aw ring tak hian Jeremiah, Jeremiah tiin min ko va. Van lam ka hawi chhoh chuan Isua Krista eng var em em a ding ka han hmu a. A ding leh vaiah te chuan vantirhkoh sang tam tak an awm bawk a. Tichuan vantirhkoh pahnih an rawn chhuk a, ka ding leh vaiah min chelh a, min hruai chho ta a ni. Isua hnen ka han thlen chuan, Jeremia, thihna laka ta chhan chhuaktu che Isua ka ni. Chanchin ṭhai hrilh theih nana chhan chhuak che ka ni. Khawvelah ka mi tam tak an bo mek a, an hnenah chanchin ṭhai hril tur a ni. Tichuan Kohhrana ka mite tam takin an kaiin min chawimawi a, an thinlung erawhin min hlat lutuk a ni. A vawi hnih nan ka rawn kal lek lek tawh a, ka mite zingah he chanchin hi hrilh rawh min ti a. Tichuan vanram ka hmuh tir ang che, a ti a, min hruai ta a. Vanram kan luh hma chuan phul mawi em em ah kan kal a, chulai hmuna hnim te chu rawng chi hrang hrang an ni a. Tichuan vanram kawngka min luhpui ta a. Chutah chuan mi tam tak ka hmu a, an zingah chuan ka pa ka hmu tel bawk a. Mahse mak tak mai chu chulai hmuna mite chu tumah tar hmel an pu miah lo a ni. An inrual khat vek mai a ni. Chulai hmuna an tawng hmang chu Lisu tawng pawh a ni lo, Kawl tawng pawh a ni lo, Sian tawng leh Sap tawng pawh a ni lo, tawng pakhat khawvela ka hriat ngai lo a ni. Mahse, chulai hmun ka han thlen chuan chu tawng chu zirtir chawp ka ngai lo a, ka thiam nghal tawp mai a ni. Beram no thianghlim fakin an zai rual thup thup a, Hallelujah Pathian chu ropui rawh se tia an zai rual thup thup te chu a mawi em em a, khatiang ang reng renga hla mawi kha ka la hre ngai lo. Van khawpui eng mawi zia chu tun hnu hian ka testimony sawiin khawvel hmun hrang hrangah ka zin kual tawh a, chu mi nen chuan a in ang deuh tih tur hi ka la hmu lo a ni. Tichuan, Isua'n i let leh a hun tawh e min ti a, kei chuan, Lalpa helai hmunah ka awm duh, let leh ka duh tawh lo ka ti a, mahse Isua chuan, Chatuanin helai hmunah i awm dawn alawm, tunah rih chuan ka mite hnenah Ka chanchin i puan chhuah a ngai a ni, a ti a. Tichuan, hremhmun min hmuh tir tur thu min hrilh a. Kan kal ta a, mual thum kan pelh hnu chuan ruam thuk tak a lo awm a. Chu hmun sat zia chu a boruak sa ina min rawn hap ringawt pawhin awm ngaihna ka hre lo a ni. Min chhan rawh u tiin an au nasa em em mai a. Meikhu a tam em avang chuan engmah ka hmu thei lo a. Tichuan, Isua'n a kut an hui a. Meikhu zawng zawng chu a bo ta a. Tah chuan le, hremhmuna awmte hmel ka hmu chu ka rap lutuk a ni. Hmel tia sawi tlak pawh awm lo hian an kang a, Chu an taksa kang atang te chuan rannung a rawn chhuak bawk a, an keah te chuan rul ni awm tak rannung hian a seh bawk a, na tiin an zuang an zuang mai a ni. Ka hlau lutuk chu ka en ngam ta lo a, Isua chuan, Heng mite hi i khawngaih em? a ti a, Aw khawngaih lutuk Lalpa, ka ti a. I khawngaih tak zet a nih chuan leia ka mite hnenah ka chhandamna thu hril rawh. A ring apiang chu he hmunah hian engtikah mah an kal lo ang. An sualna zawng zawng chu an aiah Kraws-ah ka tuar tawh si a. A ring apiang chu chatuan ramah an tan hmun siam a ni tih min hrilh zawh chuan, Tunah chuan i lo kalna hmunah i kir a hun leh tawh e, min ti a. Tichuan, vantirhkohten min hruai let leh ta. Tichuan, rei lo teah ka chhungten damdawi ina ka ruang an ṭah chu ka va hmu thei ta a. Mit khap kar loah ka taksa ah chuan ka awm let leh ta a ni. Chutia ka rawn nung leh chu ka chhungte leh damdawi ina awm te chuan mak an ti lutuk a, a then chuan min hlau bawk a. A chhan chu dar 12 leh a chanve vela thi kha dar li leh a chanve velah ka rawn dam leh a, darkar li lai ka lo thi a nih chu. Mahse kei chuan ka thih loh thu leh ka thil tawn zawng zawng ka testimony chu a vawi khat nan damdawi inah ka au chhuahpui ta a ni. Tichuan, kar thum min enkawl hnu chuan damdawi in atang ka chhuak ta a. Chutia ka chhuak chiah chu Police an rawn kal a, Police Station lamah min hruai phei ta a ni. A chhan chu kha min thah tumtu kha thi a a ruang an hmuh vang a ni a. A hnua ka hriat leh danin khatia ka kalsan hnu khan a hnung zuitu pahnihte khan Va bawi sawm an tum a, mahse a mitin khua a lo hmu tawh si lo a, man turin khawchhung mi an rawn kal mek tih an hriat bawk avangin khawchhung miten an man chuan anmahni pawh a sawi chhuak vek ang tih an hlau a, an lo khai hlum a ni. Mahse khatih lai khan kha mite pahnih kha an la man lo avangin tualthattu-ah rinhlelh ka ni. Chuvang chuan vawiin angah damdawi in atang ka chhuak a, a tukah min rawn man nghal a ni. Tichuan lock up-ah min dah ta a. Min dahna lock up chu room zim te a ni a, tah chuan mi 42 kan awm a, kan vaia kan mut dawn phei chuan kan leng lo a, kan inmut chhawk thin a ni. Ka u hnenah Bible min rawn pe turin ka ti a, Bible chhiar leh tawngtaiin hun ka hmang thin a. Naktuk angah ka chung thu court ah rel dawn se, vawiin angah tu emaw hian i chung thu an rel dawn a, a ni lo berah kum sarih lung i ni tang thei a nia. Mahse, cheng nuaih hnih i neih chuan helai hmun atang i chhuak thei ang, min rawn ti a. Mahse, khati hun lai khan bawng kawng khat pawh cheng sing thum chauh a ni a. Ka lei let hmun ekar li pawh zuar ila cheng sing li chauh a ni. Ka neih zawng zawng zuar dawn mah ila cheng sing sarih vel bak ka nei lo a. Chuvang chuan ka tawngtai tawp a, Lalpa i chanchin puang chhuak turin min ti a, kum sarih lung in ka tang chuan ka tlai vek dawn asin, min tanpui rawh ka ti a ni. Tichuan chu minute tlai lam chuan ka hmel hriat ngai pawh ni lo, ringtu pawh ni lo mi pakhat hian min rawn kan a, Naktukah i chung thu an rel dawn tih i hria tiraw? a ti a, Aw hria e ka ti a. Mahse i thubuai hi tualthahna ni loin rinhlelh thubuai chauh a ni a, ka tanpui ang che. I pawisa mamawh zat chu ka pek sak ang che. I neih hunah min pe la, min pek tawh lo pawn a pawi lo, a rawn ti ta. Police hotu lam a bia a, a tukah court ah chuan Thil awm dan engkim ka sawi a, ni 31 lawk up a ka awm hnu chuan min chhuah zalen ta a ni. Chuta tang chuan ka testimony hmun hrang hrangah ka puang chhuak a, mahse Pathian thu erawh ka la sawi thiam lo a, ka thih laia ka thil tawn chauh chu ka sawi thin a ni. Tichuan Sangkha Zakua 90 pakaw kum khan harsatna tam tak karah Bible School ka kal a, Pathian thu chu ka zir tan leh ta a ni. Kum 2001 atang rawng ka bawl tan a, kum 2007 khan tuna ka rawng bawl mekna Tina Town Lisu Baptist Kohhran Pastor ka thawk tan ta a ni. Lung inah te leh hmun hrang hrangah chanchin tha hrilin ka testimony ka puang zel a ni. Ka fanu pawh a puitling tawh a, law a zir zo a. Tunah hian Pathian rawng bawl turin Bible School kum thumna a bei ve mek a ni. A tawp bera ka sawi duh chu keimah anga dawi thiam leh ruihhlo ina a sal beh mek teh u. Insual te simin Pathian lam hawi rawh u. Hun tam a awm tawh lo, Isua a lo kal lek lek tawh a ni. Kan vaiin van khawpuiah fakna hla mawi rem ve thei turin Isuan min sawm a, min nghak reng a ni. Tichuan, Kohhran mite u, sakhuana ah hian i lungawi tawk lo ang u. Sakhuana in vanram min hruai thleng dawn si lo a, Isua chauh hi i buaipui ang u. Chatuana a hnena kan awm ve theih nan. Ka testimony ngaithlatu zawng zawng te Lalpan awmpui cheu rawh se.